Tunah hian Hriangtlang kawtchhuah ah ka awm mek a, vawiinah hianin Hriangtlang bung lian em em mai rawn tih len kan tum dawn a ni. Hei tuna ka awmna lai hi Hriangtlang kawtchhuah lai tak a ni a, tuna kan hmuh ang hianin hei heng lai vel hi khawtawn tirh a ni a. Tun hma ang chu ni sela chu pi leh pu te hun ang chu ni sela chu Hriangtlang kawtchhuah lungdawh chung te pawh chu ni maithei a ni. Heti lai hi khaw kawng kawng hlui zawk a ni a, hei heti laiah hianin Hriangtlang branch ktp ten thil an tar bawk a, aw heti lai lo lang helai vel hi Hriangtlang ramngaw reserve forest a ni a, hei an humhalh tha khawp mai, hei heti lai hianin a eng eng emaw an tar leh bawk a hei welcome to Hriangtlang han tih te saw ti lai saw kawng thar truck road kawng a ni a. Hei helai hi Hriangtlang khi ti lai khi Hriangtlang khua khaw chhung panna a ni awle kan kal chhin anga kan en chhin dawn a ni tun hi ihh fur lai te anih vangin hei kawng pawh a diak a a nal khawp mai a kan kal zel chhin anga khi ti laiah hianin a bung chu a awm a kan en chhin dawn a ni. Tuna hei heti lampang vei lampang hi field kawng bung kawng ni bawk a ni a saw saw Hriangtlang high school a ni a umm helai hi Hriangtlang bung panna ah kawng pakhat zawk kawng teh zawk a ni helai hi field kawng panna zipei bul road a ni tah hian. Serchhip pastor bial te pawn ah Pathian thu eng eng emaw an lo tar a nih hi kan kal chho zel chin anga kan en chhin dawn a ni hei a kawng hi a hreawm lem lo a nuam phian mai a umm kan kal zel chin ang. Hei heti lai hi Hriangtlang branch yma tena an reserve forest a ni a heng lai hi an ti fai em em mai a hei nakinah chuan hei heng lai zawng zawng hi a la ngaw khup dawn a ni helai hi field kawng chho zel kha a ni a ah kan thleng chho tep tawh a khilai khianin kan bung en tur kha. A lo awm dawn a ni khi ti laiah khianin bung chu a lo awm dawn a kan kal chho zel dawn a ni hei Hriangtlang branch yma tena an ramngaw ah an humhalh khawdai maiah heti hianin hei ah thing thelh nuam tak hnuaiah daihlim hnuaiah siah thinghlim hnuaiah kan kal a a nuam em em mai a ni. Hriangtlang branch yma te an ti tha hle mai ah nakinah chuanin heng lai zawng zawng hi ramngaw nuam tak a la ni dawn a ni tih kha a chiang reng mai a ah Hriangtlang branch yma te an fak awm khawp mai. Awle kan chho zel anga bung chu kan en dawr a ni khilai khian awle hei Hriangtlang bungpui bung a lian leh hmuhnawm em em mai awmna chu kan thleng chho a hei a hmun hi a nuam em em vek mai a hei heti lai a tlang zawl tlang zawl tak mai ah bung hi a lo awm a hei a lian khawp mai ah hei mawi lutuk a ni kan en chiang ang chiang takin kan en ang umm a khu lai khu ah inkhel te pawh an awm a nih khu ah a inkhel sep sep mai umm kan en chhin dawn a ni hei heti lai hianin ah thil eng emaw a inziak a hei heti hian in loving memory of Hriangtlang chief palina Sailothanga kum 81 tih te a inziak a hei a inziak hi tikhan a chhiar theih awm e ah hei hi bung chu ni a hei a mawi em em mai a a mawi em em mai a ni umm chiang takin kan en chhin ang a chiang taka lak kan tum dawn a ni hei a hmun hi ka sawi tawh ang khanin. A zawl nuam em em vek mai a, hei zawl nuam tak a ni. Aiah umm hei a zar te a le takin ban thla phak lek lek mai a awm a, e khai a hmun chu nuam khawp mai hei zawl nuam lutuk mai a ni. Hei ti lai hianin eng emaw Hriangtlang branch uaime ten hriattirna an tar a hei bung zara uai phal loh tih te bung leh a chheh velah bawlhhlawh peih phal a ni lo tih ang chi te khatiang chi kha an ziak teuh mai a nih hi. Umm helai hi chawlhbuk a ni a heti lai bung tlawh tu ten heti lai hianin bung tlawh tu te tan chawlh hah chawlh la tur chawlhbuk an lo siam a ni. Umm helai hi bung hnuai zawr a ni a hei eee khei heti lai hmun bung hnuai vel hi han len khawthawn nan aw Sunday tlai han len vel nan a rem khawp mai umm hei a hmun hi a zawl nuam khawp mai le hei hi hei Hriangtlang bung Hriangtlang bung pui chu a ni a umm a lian khawp mai hei aw. Tihian kan en kual zel thin anga hei Hriangtlang bung bungpui an tih chu a ni a saw ti lai a tirah khanin ah thlan lung lung kan hmuh ah khanin bung a san zawng te a kung len zawng te a khatiang zawng zawng kha chhiar tur khan a awm tawh a kha kha kan chhiar turah kan ngai a. Hei a then te ah phei chuanin hei bung he bung hianin ah a zar te a zar ni lo a zung thloh an ti zawk a ni hei a zung te thloh a lian em em vek mai a ni tawh in a hei Hriangtlang branch yma ten tha takin heti hianin a zung thloh te a chhiat mai loh nan emaw a ven nan tiin hei an hung vek mai a an ti tha hle mai hei he ti laiah pawh hianin he bungpuina a zung a thloh lianpui mai pahnih heti laiah hianin rugby goal ang zet ah maia a rawn tla thla in hei awm lurh mai a ni hei hi Hriangtlang bungina. A zung a thloh a zung a thlak a ni ang chu umm khi hetiang khi a ni a hei a bu ah bung hi hei a zar te hi hei hetah a thui em em mai a a hual velah hianin hei ah thing a ding thep thup mai a heti lai chu a ti nuam khawp mai a hei heng laiah hianin a rilru tih thawven nan te pawh a ni ang chu han thlan daih nan. Helai hian han mu ar ar mai la a nuam a nuam dawn hle mai. Tun kan kal hun hi fur lai te anih vangin ah mi seh neuh neuh tho si tih te tam em em mai a umm a hriam hun lai tak te pawh a ni ang chu. Hei helai hi a bung pui chu a ni a aw khi tah hianin khi a awm teuh mai kan kal hun hi ni ni sat hun lai anih vangin aw engemaw changin ni zung Thla a rawn lang zeuh zeuh thin a, aw khi han lawn te pawh chak awm viau na han lawn a a chung atanga han lak a chiang taka a zar vel han lak te pawh chak awm a amaherawh chu ah kei hi thing lawn thei lo deuh mai ka nia kan lawn lo phawt mai ang hei heng lai te hi a zung a thlauhna hei helai pawh a zung teh deuh. A zung teh deuh a rawn thlak thlak na hei ah Hriangtlang branch yma ten an hung tha em em vek mai a ni umm hei helai hi helai phei chu hei a zung thlak hi a tam tham khawp mai umm helai hi chiang takin kan en chhin ang a. Hei heti laiah hianin a lawnna ni awm tak a rah ka helai hi lawn chhohna tur ni awm tak a nia hei lawn chu harsa tur chu a ni lo hei heti lai hi eng nge en chhin ang aw aw helai chu tlemin a nget ve deuh a nih dawn hi umm a kung hrim hrim hi chu le tang hianin han sang lutuk lova lawn theih mai tur chu a ni. Field hei bung bung thlang lawkah hianin field zau deuh mai Hriangtlang ah football playground a ni ber ang chu a lo awm a hei a lo inkhel sep sep mai a a nuam khawp mai hei enna pawh a rem khawp mai Heti lai atang hianin nuam takin a en theih dawn a nih hi. Umm hei heti laiah pawh hianin bung hianin a zung kha thlak thla leh a. Hei heti laiah phei chuanin field chung zawnah hianin a zar a awm thla duai mai a. Hemi daihlim hnuai atang hianin ah field a ah nula tan pawh nen chu ah duh tak te mai duh tak te inkhel han en chu a nuam viau mai thei a ni. Han au vel pawh a rem khawp mai. Hriangtlang bung hi an sawi dan chuanin a hun leh kum chiah ka hre lova a hma chuanin khi ti lai a chungah khianin a kung lian pui mai a kung zawm zel a niang chu kha kha ah a kung ti ropui tu ber a awm thin a ni awm a chu chu trek in a deng hlauh mai a khami a buk lai bung ti mawi tu ber mai kha a deng tliak rawp mai an ti a chuvang chuan bung hi hei hetiang hianin a awm ta a a duang tawkin a mawi tawh lo ve an ti a ni amaherawh chu hei ah bung mawi tak mai a ni hrim hrim e umm. Naupang te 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 hei an lo inkhel sap sap mai vanglai a ngaihawm hle mai hei an field lah hi a nawm hmel khawp mai leh nghal a hei artificial grass ni lo an ni ah chuanin natural ngei mai kha natural grass awm teuh mai a hei han tluk vel emaw. Han slide han tleng tih vel te pawh nuam viau mai thei a ni han inkhelh ve chak awm khawp mai sawi tawh ang khanin heti lai hianin tournament lian deuh mai ah khel ila final ah a ko tlang velah hianin ah fans te nula tam tak mai nuthlawi te pawh nei chu an awm teuh mai sela heti lai a ko hual a ko hual thup mai hianin tah chuanin a chi tha pawl han ni ngei ila umm a en tu te ah lamah ah eng emaw tlema min lo ei lo ve deuh tu te awm sela a nuam leh zual khawp ang chutah ah chakna goal ngei mai kha han khung ila aw va nuam dawn tehlul em umm. Hei hi tlang sam thuam thum kan tih kha a ni a kan dah lang ve mai mai nge hei thuam thum. Field atangin bung hei kan cover leh a a mawi khawp mai a mawi khawp mai hei hriangtlang bungpui. Umm hei field atanga lak a ni a hei mawi khawp mai a umm vanrang chhum te pawh zing a nih khi mawi khawp mai hei umm. Par bawr te pawh ang alawm le a mawi khawp mai.